Ole, chỉ bây giờ ule, kan video mà sa import chung chang video kha ka ma ha ka siam ka post chuai mana amaro chu kan video mà sa khan reilote da kar nga da kar rukvel om nu khan violation omen ron tia no pang ming kha sekhon chan vevel kha lang zuai kha ka ti blur a khan voi khat kha lang man lo zok oma chulai te awang chuan ka video min delete saklau mai chu wang chuan sian siam thale anga video siam hi ka content ang hi siam film kurangai khop maya mi information identifying information kan ti ang chi mi information ang lo ti lana kha an phal lo se la chu wang chuan uplar te po kha a siam lo thei lo ni chan chu kan soi fe don chun no pang te ka kan zuk display te nga ya ka te kha anga ya an ming ang chi te poilo turang chi ka chu om thawa ka wang kan video siam hi a edit na lama he kan mangrei thei khop mai video siam ru mi chu har salawa a edit na lama blur vel han da na han hun ka mangrei thin khop mai ni ti te kha thuma a kan nei ani chu le import chung cha kan soi do na kan han lu tanga atira hian ama sabera hian thenkhatte khan mi ro 2024 25 fanan lo lu ta etla hen eng ma mu turom siro eng ma kan khoi ve thei lo kan tia mo 2024 25 ka chu eng ma khoi ngai to lo 25 26 a kan lu tang chu saitel le jok ni chu ma sabera chuan progression activities sa han kan han kalta a mo progression activities hi tam tak kan zo to mai theya ala zo lo te khan te kan han kala class mal tina kha kan han te atopa finalize om vek ta kan final vek to nu khan progression activities sa tho khan finalize procession omani mo finalize progression omani ta hi kan finalize le thei chu kan thredon nia finalize le ngai zo kan ni chu chu kan thredon ne chuan thil pakhat le chu heti hi kan final vek to a amaro chu no pang engemoti sual kan lo nei ta a ma kan lo hret chuak le sin antenna na no pang kan chhuat tir a antenna na ni kuma kan no pang kha left school kan te school danga lo lu ta engani thil dang kan khoile ma khan voina monak tu ka moti khana ron lut le hlawani emo no pang kan skula zir anga kan ti ma se chuak le ta dei ang chi te khatiang engemo incident awang emo ti sual hrim hrim te pokhom the kha wang khan in progress in final vecto nu po hian ala update the ni chu kan thredon ni chuan chumi ti tur chuan progression module kan kalanga go kan kalanga ta hena class kha kan thlanga mo a class kha kan thlanga chuan go kan tianga no pang information ron langta ati hian no pang information pian hei kan finalize vector ni the progression activities for this session has been already complete mo kan complete vector amaro chu he no pang kan lo ti sual pal theya chu wang chuan he tilaya hian correction om ta ni update chu thei to lo in disable vector finalize to wangin maro chu correction le siam the ni mo correction han lu ta la ta hian no pang kha ti hian ron anga ei left lo hi mo hetilai te po ti khana mark te po ti khan kan la siang down la theya kan la update the ani kha kan shadonia kan finalize vector nu po khan kan la antenna na amaro chu no pang left school i lo ti to si school dangina an lo lak lu to si kha chu thei i arin om lova amaro chu an la lak lu lo dropbox size da to si progression activities manga dropbox size isuk ta to tu man lak lu lo chuan ta hian studying at the same school te po isuk update le theini chu amak te po isuk update le theini chu chu kan shrim don nia kan finalize to se ma ka khoi thei to lawanga ti ni lo khan kan la khoi theini ti kha kan settle don ani chuan finalize progression a hian nangma ni lo finalize to ma a i lo finalize to na a amaro chu ino pangwalak du na te khan an progression an lo la final si lo chuan ila la lu thei lo ni chu kan thredon ne ke man ka zo vector sia kala la lu thei lo ti te kha kan om zeu zeu khatiang tan khan an la finalize lo kha a hriat thei ne chumi tur chuan import module kan kalanga no pang hi kana thodan hi ama pong ka sei to thawa ke chu kano pang lak lu tu re hi kala lu ngal huk lova
an information ka la vek phot zela ka tiang khan thil ka thok thina a information lak chung hi Rivung rengamaro chu hemi a uda sport la ka tho tak chung hi chu reilo thina information song so omsa ni thina wangin so ta hian kan chulu de pop me nga ka video siam na turmi hi engani information kalau la lo ka chu wa chu kan chu de pop me nga 22976936205 date of birth hi 10/11/2015 hei hi no pangkha alo ni ta a kan hong ta a hi ki tikhen alo lang ta ni hetila hen active intia progression pending mo progression pending awmzia chu he kavalak lu tur no pang hian an school te khan progression activities an la finalize lo chu bang chu kavala thei lo chu ama kan soi chia ka hi kan hriat thei dan tur ani kan la lut thei hri lowang active ania progression activities a an la zo lo wangin nangman zo to ma la iwalak tu ten an la zo lo chuan kha a thei lo ani chuan adot le a kan no panglak lu turak ha tu te moten ahma de yan enge moti suala wanga amo khatianga wang khan inactive an lo da theini mo chung no pang howa chu hey tuna mi hi chu a solution a chuan progression activities an la pending hi chuan nga mai tur a solution traber chu wait nga ani mai adota chuan an chule mo panga true 989895120 date of birth hi 11/04/2018 hei ve thung hi chu inactive mode ta lo omani he no panga hi inactive mode ta om mo khoi school he tila dinglam pangi entaila khoi school in nge inactive da a hriat lova he tila inactive intia mo hei hi hetiang in nei chuan in lak lu tura inactive mid session wrong entry mangin mo ka hei chu kan da lu suala anti awang khan amara chu hemi hi inactive ani chuan a hming te hi a date of birth te in enanga mo in no pang nge ni chuan hetiang inactive ani chuan in mu chuan in solution tur chu BRC a in report anga BRC in an engani an access mangin active an lo da nga in la lu theyang chu apathum na adot leya kan no panglak lu turakha import don chuan a pen kan hriat anga nga a date of birth kan hriat nge ngai date of birth shelo hian no pang import thelo ti hriat tur date of birth hi hriat nge ngai date of birth hriatdan hi a tam lova mun dang reng a chuan no pang information a date of birth hi keim ani va access ani lo chuan mi school ami kan va access hian an hlia zelani aadhar card po aadhar number po an hlia zelani mo a last 4 digit chia an tilang thin chuan date of birth po akum che tilang thin a date le a englo khachu an englo engani a date le aman ta khachu an hide thin ani chu wang chuan ino panglak lu tu reng a kha an date of birth hriat thei dan chi thum angini neya mo chi thum angini nei ama sabera chuan an ma ni zo ni mai an ma ni zo chuan apahni na chuan example nen kan tilenga 2288250140 chuan date of birth hi 24/06/2015 hei kan en lenga hei date of birth in anglo lo ti ta ni date of birth hi adik lo hemi pen number om le hemi date of birth a I chut hi en anglo chu ama sabera chuan ka soi to kha apakhat na chuan ngani an ma ni khan date of birth zot mayang apahni le na chuan BRC I report anga an pen number isoyanga chuan track student mangin a date of birth an lo mu theyang an lo hriat sak theyang che chuan a dot le a apathum na chuan date of birth tuna mi thokha date of birth diklo kha adang kan hmanglo kanga engoro man khera ngai lo
มันแค่ง่ายเลยจ้ะ sorry ไม่รู้เรื่องอะไรที่ขันa date of birth ก็เช็ดเราตามาสเบราจนกติโตก็ใส่ตัวอังคันอันมานี่จ้ะปัญหาจน BRC เป็น number สิลังcheck student มังอินันเราสิเทียงเจ้ทุ่มน่าจวน get pen and date of birth mangin ilathei amar chu hemi in get pen and date of birth I hmandan chuan no pang adar I hriat angai tuna hen hei kan ti chhina nga 22500 na singha ka tilawang ka tizet na 7286 a date of birth hi ka nei dana hian 24/7/2018 date of birth in mil lawani hei hi amar chu he no panga hi a adar number ka neya mo a adar number ka neya chu wa chon a adar number tangin a date of birth le a pen number mo tu na chon a pen number ka hre sa maya a pen number in hriat do po tu ne mi hi man thei tho ni adar an nei chuan chu kanan ti china nga chu get pen and date of birth mangin tu na he no panga hi for example a pen po ka hrelowa a date of birth chu kalau hria poni mai the a pen po ka hrelo ta a pen ka hriat lo chuan hemi mang tho kan la theya a pen kan hriat po hemi mang tho hian date of birth kan la thei amaro chu a source satan chuan aadhar card kan mang don ani tuna hian hei kan click anga akum 2018 ka tini mo 2016 turani 2016 turani chuan hei hi ti hian aadhar ka chua a year of birth ka chua chuan kasar changa tikhian no pang pen number le a date of birth kha aron ziak chuak ta ni chu hemi mang hian amaro chu in school information in neya khan tilaya khan date of birth kha I chua school information in ne khan a thei ta lo ta atuna hei hi aron lang le ta khonge dik jok ti hiro hi chu nang mani verify ve nga yang an mani kal tlangina mo an adar mang te na mo I verify ve nga yang khatiang mang khan no pang date of birth le an pen number hemi get pen and date of birth tang hian kan zuk hre ve le theiani kha apoi mo ve khop mai midang ti boi lova mani chin fel thei dan kong kha sang om ve ni chona dot le chuan thil kan emi kan import dona kan hriat le ta na kan du achu no pang hi an pen po kan hrelowa an date of birth vel chu kan hre mai thei mo an adar te po kan hre mai thei adar kan hriat chon hei ta tang khan kan hmu thei kan ti kha amar chu adar po kan nei lo ta adar po nei lo ta amaro chu school a henan om ve ngei to in an in hre si pen an nei ve to ngei in an in hre si khatiang ani kha chuan an school lu na nung ber amo entina na an nung ber an mulo pon masa mo nikuma chu mi school a chuna luta akum masale chun chu mi school a chuna luta kha an drop box an school drop box iwa en sak ve the ni chuta chun ino pang du kha iwa mu ve the ni an pen number kha mo he hi ka inzo kan ching khop maya entina na nikuma ka school entina na kumina school no pang thar ka lo ne ya a pen number ron sheder lo maya chu nikuma khoi school angai lu kan tia khami school nikuma a school lu na te kha kan va phone thor me hei chu mi khami chu a pen number chu teng khateng chu milo shil te kan va ti thora kha ka ti thor lo tur mo ti thor lo tur chu wang chuan ke manin kanin zong photang amar chu kan mungang lo ni chuan kha chu poi chuang lo mo entina na amasa chuan drop box satangin mo drop box student li satang hian kan en the ni kan school kan no pang du kha kan no pang kha entina na kha kan no pang kha elova nikuma high school nge ne ngaro ta tanghen englo photang pakhat na ti photang heta hian entina na hei chu mizoram ani me mizoram chuan ta hian na thial hi trong zong tela istrana mau heta hian lo ni ta ang se mo hemi lo ni ta ang se search kan tianga ta hian an drop box no pangkha aron lang thlatur mai don ani mo drop box an ne kha chu iwa enanga ino pang kha a omle omloi vainang ino pangkha lo om choni he tilan pen number om ngal
chu wang chen tatang hian an pen number va eng lo ngot lo khan va zot ngal engeni phone va zot ngal bur lo khan school ma sa te dropbox kha va en na chang hriat tur chu kan hredon nia chuan a school kha entina na hetila hian Mizoram chu kan hremanga khoi district nge khoi block nge ti vela kha i hrelo ni pon mo a school mingi hriat chuan entina na example atan government mizo aizo timela tu equal p s udais ko titen Google an search ula mo hei headline tu equal ps3 chu hei udais ko tania tikhan an udais ko ta kha tikhan in copy anga chu heta hian an udais code mang hian I peisanga an udais code mang hian I search vele doni ki an student dropbox list kharon langanga ino pangkha an lo drop to phei chuan mo ino pangkha lo drop to phei chuan a pen number te khatiang kha a pen number hriat lo kha isula thei ani chu kan no pangte an pen number kan hriat lovin an school omna hluite zuk phone ngal thor lovin an school omna hluite dropbox atangin en masakna chang in lo hredonia kha adot lena chuan ita adot lena chuan no pang kan important no pang kan important no pang import da na kha nakina la khoi tu te tam tak chuan in thiam to anga a import thei kha in import to anga mara chu import thei lo engeni la ti ve lo la confuse deuh ang chi tan khan no pang kan import don ani tu na chun ama sa kha chun import thei lo awanga buai kha kan soi don chun a import thei kan soi ve don ani date of birth hi 17/05/2017 hei hi chu hei achung hen la dropbox end session due to progression tc awmzia chu he no pang he dropbox a mo session to pan ti awmzia hi chu tuna englo kan khoi zo chi kha progression activities kan khoi zo chi kha session uda sa chona session a zo ti na he tilaya academic session lampang khani lovin kha session kha he school hian kha session kha an zo to chu wa chuan dropbox a to mo progression progression of wangin chuan tc taken angin antia kha import thei chuan I import don chuan hetianga dropbox session lo ni to chuan han scroll chola headline noya hian mo import through akum kumina a class hi class 2 hei hi du na thlan thei lova du na thlan thei lo ti mela hei hian class 1 nikuma alu na tangin class 1 atangin apasa class 2 ron om mai ni amara chu heta hian class 2 hi nikuma class 1 zirna akumina class 3 a ilo admit ta ni thiam thei deuh wange phok chu ka hre le engwang poni ta se bola bo kan ani bola bo kan khan I import hian class 3 a import ve thei lo vsk ang khan eta chon step by step ka ngai chu wan class 2 a he ni import photanga I import zo a brc a I report anga amo I import ma in heno panga hi brc a I report anga class 2 a che import the class 3 import the milo siam sak itianga a class an lo siam sak thei or I import photanga class an I shift tir thei du tu sama chuan I import ma khan brc a class shift tir la tuna hian brc access atang hian in import to hi class a shift thei lo tlat maya an hong lo nge ka hrelowa school lama tangin engeni a thei lo tiang zong en jia ka chu tiang ani wang chuan I du na class a I import thei ton lo chuan mo I du na class a I import thei don lo chuan I import main a class ka brc siam tir don ya chuan section kan thlanganga date of admission hi chu atlang puin school tran ni kha kan hmang maya 07/04/2025 tikhan import ka tianga ka confirm anga tikhan khano panga kha import ka school a om to kha import thei chu alo ni le ta ni chuan atop nan han ti mela thil thar line request management omani mo request management omani request management hi kan han hong taila request management awmzia chu vsk ang deuh khan mo brc le office lampang hian access an nei ve to ni
อ๋อจู่ๆawmzia chu i no panga kha an lo drop du tlat lo ani kha awmna school te khan kha an drop thei tlat lo wa kha access nei te hne na min lo drop sak te u ti in request isiam thei oh VSK akhan alar khop me drop du lo wa kha achana kha chu kha enga mani kha oma achana kha chu enga po lo ni ta se I lo drop du lo wa kha arem chi lo wa ni mo min an ron deal che chuan I drop mai tur ani or min an ron deal ma che khan school no pang ni to lo kha chu I drop kha iti tur ani amaro chu an lo drop tu tlat lo I no pang khan lo drop tu tlat lo chu request siam the ni oh chu request an kan lu tanga request an lu tanga he tila hin en ma sa tai la mo request siam don rang na chuan pen le date of birth imamo ngei ngei oh pen le date of birth shelo chuan request siam thei lo chu miam je chu import ne khan import apo pen le date of birth shel ngei ngei ngai adota request can be generated only for student within the state chunga mi chia request siam thei awmzia chu state chunga mi chia anin drop sak thei ni chu chuan anoi chu in case no pen pen an nei lo chuan pen zon da na chu global search tang pon oma na china pokon sei to kha adar tang te pon zon thei chuan request kan siam chinang request kan siam don chuan pen number angaya 22976936205 date of birth angaya 10/11/2015 get detail akan kalang chuan khi lo lang ta ni khi no panga khi a hminga khi I en ta a I du taka kha ani mo school no panga ni lo ni I import du zo ka kha o I nangma school no pang ni laven I import du zo ka kha chu ta hian remarks a hian in kalanga mo remarks en ta la khi please release the student from the school record awmzia chu hi ka no pang nge ni a kata nge ni kan school a lut nge ya school mi school a active in lo awmzia khongai takin min lo release sak min lo drop box sak I hanti don ani hei select anga generate request itinga hei chu ka request ri lovanga mo ka request ri lovanga chuan in generate ka request mai anga zo kana request in siamanga mo generate request in tianga tikhan aron generate anga request kha tikhan kal don ani chu BRC tangin DPO ka tiang khan tin nge khoi level a nge request kha an lo activate don ka shelawa chu request management a thokan lut le taila hetila hian request view request request list en theni ti hian hei a main ka request to ka cancel le a hei chuan hei tuna request kal lai me ka ni pending an a thei huna an ron englo mayang an ron approve chuan kha he no panga hi dropbox a an ron da anga chuan ka lo la lutang chuan request a hian hetila hian approve request oma nong taila tuna chuan approve kala nei lo mo ka request kan approve toy mo ti kha issue du chuan request tuna hen view request ne pakhat ka neya pakhat chu ka cancel le to pahni ne yang pon lo in soi taila pahni ka neya chu mi zinga chuan kan enanga pakhat jok chu request in approve to ni hi an approve chuan ka important kha module thar ani awangin kha kan soi lang tel ani video kha du aina sei hreta thil che sang han soi tel ka du awang khan ka video du aina thui hreta ni chuan kha tuna kan han khoi thei chin chu ani a ka soi to ang khan progression activities in khoi ilaya in no pang nei si emo nangmani no pang ni si request progression activities in khoi in finalize to nuwa ama information danglam le ang chi kha correction mang khan alati theini kha boi chon lo tur ka final vector sia hei ka no pang hi aron lut le sia mo achuak le dei sia inti kha in finalize to pon correction atang khan in na siam theini chu kha tuna video kan siam thei chu ani kalome